Ward nine atangin zpm min rawn zawm ta a, hming thup zpm zawm thar te lo lawmna programme kan siam hi a dangdai khawp mai a, a list hrim hrimah hian 229 an ni a, heng te hian zpm a rawn zawm tawh a ni, kan puan hmain an zawm tawh a ni. Chung ho lawm luhna ni lovin chung ho lo lawmna zpm zawm te lawmna programme kan hmang mek a ni a. Hei hi kan sawi kher na chhan chu mi 229 in ward nine atangin zpm min rawn zawm ta a. Hming thup sawi chhuah kher tul ti lo hi eng emaw zat ka hnenah an rawn report a ni. A dangdai khawp mai. Engatinge hming thup chu a awm theih dawn a mawn le in ti mai thei a, a lo awm thei khawp mai. Tha ka ti si a zpm kalphung hi. Amaherawh chu Congress chhungkua kan nia, mnf chhungkua kan nia, a ka pute chu mnf a, ka ni te chu Congress, mnf hruaitu lian tham zinga mi chhungte kan nia. Kan hming kha chu ziak lang ve lo mai ula. Amaherawh chu a rukin membership fee kan pe e tih kha an rawn in report nual a ni ka hnenah hian. Ward fund chungchangah te pawh langtlang taka fund hman a ni ang a, kan fund hmanna zawng zawng te pawh ward mipui ten an hriat tur atan kum tin pho chhuah ziah thin a ni ang. Kan politics khelh dan hi a inang lo em a ni. A tia, lo hrethiam hram rawh te a tia. A chhan chu lehlam, a sawi chu lehlam, a kohhran upa te ngei te khan an han sawi chhia a, dawt lang leh mai tur te kha khatiang te kha ni vangin kan thla te i phang hma a, mi rin tak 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 kan ngaih te hian a dik tak chuan sawi ta ila, tuna opposition lama kan hruaitu ho te thenkhat hi chu KTP ah te hruaitu lo ni tawh, kohhranah hruaitu, Central yma lamah hruaitu tih te kan lo mi rin zawng, football lama kan lo tihpui rin tak tak kan ngaih te khan ni hlawm a. A ni, hetiang em em chu ni lo anga kan ti tun hnuah phei chuan an duh chhe tawh lutuk a, beidawng chal chang an ti ang khan thu lang leh mai tur pawh pawisa lovin u chhuak taka an rawn tawng te hi a lehlamah chuan ka ngaihtuahna ah chuan kei mnf adviser hi ni ta ila assembly a an tawng tam tak te pawh kha ngawi rawh u heti hi chuan ti teh su mipui thalai Zoram thalai mipui fing tawh hi heti zawnga kan tih chuan a fuh lo ang zpm an chet that vang lai chuan lo fak der ve hram rawh u. Chu chu kan thatna tur zawk a niang. Nakinah kan la ti ve zel dawn a, zpm hi an tha hle mai. An thil tih em he thil hi hetiang an rawn ching chhuak hi chu ration chungchang te pawh an rawn ti ngam hi chu an tha khawp mai te ti ti ve ula. Tichuan amaherawh chu hei aia tha hian kan la ti dawn a ni tiin in campaign mai ang tia i zilh ka duh a ni. Hemi veng atanga Naite tleirawl hmeichhia natna khumah a mu a, a thi dawn a, a bulah a pi a awm a, a pi hnenah chuan chung lampang a kawk a, a pi a pi khi en teh a mawi lutuk i hmu ve em a ti a ni. Anni party pahnih chuan sem tawk tak loh kha chu Han aupui tur vek kha an hre tawh dawn si lo a, sem an han tih rual rual kha mipui khan kan bu khum dawn bawk si a. Mnf atanga zpm rawn zawm hi ka nia. Aizawl khawpui hik takin a hmasa lam a nih chu concrete chhawng tinin LSC kan tih ang chi apartment Heng heng te pawh hei tah hian floor khat a ni mek alawm a hnuaiah khan floor dang a hnuai floor dang khuan dan ang taka LSC a nei theihna tur hi tun sawrkar hian a buaipui nasa khawp mai a. Aizawl khawpui tan phei hi chuan a van lawmawm dawn teh lul em aw. Nu leh pa pi leh pu rosem duh tan pawh chhawng tin khan property registration kha a nei vek dawn a hei hi kumin chhung ngei hian puitlin hman hi kan tum a ni. Chingven Unit 3 mnf ah hian Unit President. CK Hyundai ah hian motor chi hrang hrang a man to atanga a man tlawm, a khan sang atanga a khan hniam, sawrkar hnathawk kher lo tan pawn loan in awlsam takin kan ti thei. CK Hyundai Bawngkawn Aizawl leh CK Hyundai Zotlang Lungleiah te hian office hun chhungin ngaihven theih a ni e. Zanin chu 2026 a Aizawl Municipal enkawltu tur Corporator kan thlanna tur atan Ward Number 9 Chhinga veng, Saron Tuithiang, Dawrpui veng pali te tana Corporator tor tur thlanna ah Ward 9 zpm Campaign Committee huaihawtin zan inah March ni 20 Friday zanah Pu Zoramchhana Ward 9 candidate Chenna in Chhinga vengah zpm rawn zawm thar te lawmna programme kan han hmang dawn a ni a. Lawm luh programme a ni lova, zpm zawm thar te lawmna programme a ni. Eitur te pawh tui deuh tur a ngai la, lawmna a nih takah chuan aw chu tur chuan kan hapui te pawh han ti hriam ila a tha awm e. Kan campaign committee chairman Pu PC Malsawm Dawngliana'n min han kai hruai a, a lawmawm hle mai a. Tin, Pu PC Lalrindika, Member, Local Council, Saron Vengin hunserh a hmang a, keini Ward 9 hi kan pui khawp a, Pu Rindika hunserh rawn hmangtu kha mahni lawka intlansiak khawvel huap te pawh tila tha awm e. Helaia an huaihawtah khan country running an ti mi? Khatiangah khan pahnihna a nia. A tlan thui tawh tehlul nen a kham lo a an ti. A tlan tur a thlen hnu te khan a la warm up vel a an ti a. Khatiang khawp a pa fit kha kan nei a. Tin hei zan inah kan headquarter lama kan mi pawimawh te is true huam chhunga kan block hruaitu te hei he lamah hian Zonu bawm a mi kha lam kha in va han tha hnem em em ve Zonu lam hi zpm ah hian a neitu chan hi Zo Zonu hian zpm ah hian an chang nasa khawp mai a hei hi zpm chakna hnar a ni a nu ho hian Kan ramah mawhphurhna an neih zia hi zpm sorkar hma leh zpm sorkar hnu hian a intan chho. Chutiang inhriat chianna te chu a intan chho em maw ni le aw a tih theih a ni. Tin, mak deuh mai chu zan inah hian a hming malte te chuan kan sawi lo vang a, Youtuber lamin min tawiawm tha hle mai a, kan va han lawm tehlul em. Zpm hmalakna hrim hrim thehlar intum a ni lova, helaiah programme kan siamah kan sawm cheu a, tu tu party pawn an sawm thiang cheu a inkal zel tho ang a, kha lam kha chu keini sawi phak a ni lova. Nakinah lawmthu sawina hun te pawh ah kan hotuten an la sawi lang thoin ka ring a, hetianga inhun lu tak seng a in rawn kal hi helai Aizawl East 2 bialtu mla Ka nihna angin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Kan candidate Pu Zoramchhana hi han ding ve hrim hrim teh aw. A lawmawm e. Umm Pu Zoramchhana, Pu Zorama tiin kan ko thin a. A nupui Pi Lalnunpuii, Pi Manuni, Superintending Engineer P&E ah a thawk mek a, fa fel tak tak pahnih an nei a, dental lampang mithiam dental doctor kan tih ang chi te pawh an nei a. Tin, Pu Zoramchhana hi tunah Chhinga Veng Local Council, zpm Local Council member a ni a, tun hmain Dawrpui Pastor bial a nih lai te pawn bial zaipawl chutiang a lo tel tawh thin. Kohhrana a kul a tai atang a han sawi pawh a hrehawm chuang lo vang a, an lawina chhinga veng Kohhrana Pavalai ah chairman ni mek a ni bawk a. Tin, ani hi kan hotu tena candidate a an han vawrh chhuahna chhan chu zpm sorkar hma LC by election te a lo awm thin a, kawng hrang hrang a kan party tana din hreh lo tla tur khawp pawh a lo ding tawh thin. Kalphung thar mipui sorkar a pian ngei theihna tur atana beitu pawimawh tak a nih avangin vawiinah hian kan hotuten candidate ah an han ruat ta a ni a, a lawmawm hlein kan hria a. Thil tha duh mi, thil dik duh mi, helai Chhinga Veng Unit One ah Unit President ni lai mek a ni bawk a ni. Awle, zan in hun ang kan han tawng hi a lawmawm em em mai a, ni 23 ah Vanapa Hall ah zpm General Headquarters buatsaihin programme lian tham tak mai buatsaih tum a ni bawk a. Tin, kan candidate te headquarter ah te titi puiin inkawm hona te pawh an nei tawh thin a. Zan in kan lo kal khawm hi eng emaw zawng tak chuan ah ka hnuk te pawh ulh deuh a. 2018 a Aizawl East 2 a candidate nia bul kan han tan lai te chuanin. A tlem te kha thinrik tham lek mai kha kan kal khawm thin a ni a. Tin, Sanghnih 23 inthlanah pawh khan helaiah ngei pawh hian kan kal khawm thin a, kal khawm tam tur pawh hi kan awm em em lo va. Amaherawhchu chu vawiinah Pu Lalduhawma kaihhruai sawrkar lo piang chu Zoram mipuiten min bel chiang a. A bik takin hei Aizawl East 2 Ward 9 ah phei chuan belh tlakah Min ngai chho ta hle ni te pawh hian a hriat a, a lawmawm ka ti tak zet a ni. Aizawl East 2 bialtu mla nia mipuina min tawiawmna avangin tun dinhmun hi kei pawn kan chang ve a ni a. Mla fund kan hmanna te pawh hi kan uluk khawp mai a, RTI a zawh pawh hi ngai khan lo. Langtlang takin vengchhung mipuiten an hria a, session ah khan ka sawi tawh a, RTI khan an zawt a, a zawttute khan tlang zarh kher kha tul an ti zui ta lo a nih ka ring a, min ti hming tha mai mai dawn te pawh chutiang chuan an lo ngai pawh a ni thei a. Mla fund hmangin theih tawp kan chhuah a, tin tunah hian hna kal lai eng emaw zat kan nei a, kan hriat angin khi Saron veng chhung bazar bungkawn dawrpui nena inrina kual lai te pawh PWD lam te nen siamin tun thlengin siam hna kan thawk chho a. Tin, Chhinga veng chhung Bethlehem peng thuam ulh lai te pawh siam turin ruahmanna IMC inthlan hma daih khan ruahmanna a lo awm tawh a. A kawngpui dung thla hrim hrim hi siam kan tum a, theihtawp kan chhuah a, kan bei nasa khawp mai a. Hei helai mai tunah te pawh vawiina zanina kan kalkhawmna Pu Zoramchhana te in Thlen hma mai step te pawh ka rawn chhuk a, a va han nuam tawh tak em, pen te pawh zang haih in ka hre mai a, zpm hnathawh re re hi chu a tha tur a ni tih maiah hian a tawp lo a, a tha a ni. Tin zpm danglamna chu kan worker ten a mawk tu pawn hna thawk se, contractor tu pawn thawk se, an thawk tha tur a ni tih laiah hi kan kenpui kan kalpui a, hei hi a lawmawm hle in ka hria a, Aizawl East 2 a bik takin ward number 9 ah hian ward number 9 mipui zawng zawng te zpm official candidate Pu Zoramchhana in vote hlu tak hmanga lo vote turin kan ngen duh cheu a ni. Khawi lo han va chhuah ni ah te nu ho te hian min lo chi bai a, in hma lak dan kan lo hmu a kan va lawm em an ti a, nimina electric venga inneihna kan kal phei chu nu upa lam deuh ho hian a hei ka star a lo kal e an tia assembly a In thusawi te hi TV bulah kan thu char char a chutiang chuan kan lo en thin cheu a ni han ti a, ka hmelhriat pawh kha an ni hlawm si lo a, khang ho khan vawiinah hian ram he ram hi nuam an ti tan a ni. Sorkara thel ther hlo beisei reng reng lo a, worker ten ka tawng hi la na lo ula, worker te chuan kan thawhah ve phuin hna te chu kan beisei ve lawm. A hmui hmer eng emaw chan ve te chu kan beisei. Kha kha chu tih dan tur phung a ni pawh ti ila kan sawi sual tam lo ang. Amaherawh chu a hlawmpui pakhat lian deuh mai. Ruling par zu tlan tih lam pawh ngaihtuah lem lo. Ram a that a lawm ve ringawt hi he ramah hian an zalen ta khawp mai. Minister pawh hmuh tum chuang lo. Mla pawh hmuh tum chuang lo, ruling hruaitute pawh hmuh tum chuang lo, an chhungkaw tan eng emaw pawh beisei chuang lo. He ram kalphung avanga thaw i pik te vawiinah hi chuan an thaw a veng ta hlein ka hria a, lawmawm ka ti tak zet a ni. Mipuite aiawha ro kan relna ah mipui lawm zawng vek a tih theih bik loh. Kan fate pawh kan enkawl danah Kan chhungkaw thatna kan duhna kawngah chhungkaw member lawm zawng ringawt kha kan ti thei lo. Mut hma a ngaih chuan men rei duh mai la kan mu hma lui a ni. Thawhtlai kan duh lo a, phang tak pawn kan tho lui ang deuh hianin ram rorelna ah hian Mipui tena kan pawm thiam chiah loh pawh ni se, ram roreltuten kan tana tha ber tur an ngaihtuangin ro an rel thin a ni. Tun tum zpm zawm thar te lo lawmna programme kan siam hi a dangdai khawp mai a, a list hrim hrimah hian mi 111 an awm a, chung chu 229 zawk 129 an ni a. Heng te hian zpm a rawn zawm tawh a ni. Kan puan hmain an zawm tawh a ni. Chung ho lawm luhna ni lovin chung ho lo lawmna zpm zawm te lawmna program kan hmang mek a ni a. Hei hi kan sawi kher na chhan chu mi zahnih 20 pakuain ward nine atangin zpm min rawn zawm ta a. Hming thup sawi chhuah kher tul ti lo hi eng emaw zat ka hnenah an rawn report a ni. A dangdai khawp mai. Engati nge hming thup chu a awm theih dawn a mawn le in ti mai thei a, a lo awm thei khawp mai. Tha ka ti si a zpm kalphung hi. Amaherawh chu Congress chhungkua kan nia, mnf chhungkua kan nia, a ka pute chu mnf a, ka ni te chu Congress, mnf hruaitu lian tham zinga mi chhungte kan nia. Kan hming kha chu ziak lang ve lo mai ula. Amaherawh chu a rukin membership fee kan pe e tih kha an rawn in report nual a ni ka hnenah hian. A dangdai khawp mai he thil hi a lawmawm hle a ni. Awle, inhmel te kan en a, kan puitling tlang hle mai a, a lawmawm ka ti a. Politics hi thil tha tihna a ni. Politics hi a dawt leh thudik mang lo sawina ringawt tur a ni lo. Politics chu party hrang hrang te chu kan inbei ngei mai. Amaherawh chu ram hian hma a sawn lo rei tawh lutuk a, chuvang chuan zpm a lo piang a, vawiinah chuan hmuh theihin kan ramin hma a lo sawn ta a ni. Vawiinah revenue lam thawktute nen kan titi a. Ruah te lo sur bawk a, sawi tur kan inchuh a, sawi tur kan ngah si a. Kei chuan ti hian ka sawi a ni. Revenue te hi min min fak chho mek a, amaherawh chu keimah ber hi ka lawm thei lo a ni. Thil tam tak chu kan ti tha ngei alawm, siam that hna kan thawk a kan bei mup mup mai. Amaherawh chu keimah ber a minister ber hi ka lawm thei lo a ni. Ka lawm a la kim thei lo a ni. Nu mawl te te, pa mawl te te, Minister hmelhriat ve lo te, Officer hmelhriat ve lo te hian an ram an teh tur chungchangah te an teh chungchangah te hian duh aiin an la nghak rei mah mah. Duh aiin beidawnna tur an la hmu tlat. Hetiang a ni hi chuan ka lawm thei lo. Mi mawl ber pawn kan thawh that zia hi an hre tur a ni. Keini a Minister leh Officer ten kan ti tha khawp mai tih ri ngawt ain a tawp thiang lo tiin Officer rual ho chu kan ti ti pui a, a va han lawmawm teh lul. Khawi lai hian nge file a muan hun, khawi lai hian nge eirukna la awm thei tih zawng zawng kha tumah insum kar nei miah lo mai khan kan han sawi ho bawrh bawrh mai a. Khatiang ang sorkar kha Zoramah hian a piang mek a ni. Chu chu ni lawmi kan duh kan nghah. Tin ka sawi fo thin. December ni 11 sang ni 23 ah ka hriat sawi loh chuan chu chu thawh tan a ni a. Party headquarter ah minister thar te min ko khawm a, thu sawi rawh an ti thut mai a. Ka sawi tur pawh ka hre chuang lo, ka va ding chhuak a. Hei revenue minister ka ni ta a, kei leh ka chhungte hi chuan ka thuneihna hmang sualin power hmang dik lovin Duamna rilru vangin ram inches khat pawh ka nei lo ang tih ka va puang ringawt mai ni. Ka puan chhan pawh ka hre lo reng reng. Amaherawh chu kha ka Pathianin hmanrua ah a hmang a. Vawiinah chuan revenue siam that nan a lo pawimawh tak zet mai. Vanlalsailo phei chuan thlarau in a tawng tir che nih kha min ti hial a ni. Sawi tum ka ni lo, ka sawi ringawt mai ni. Thil tha ti tura intiam te hi a va han tha teh lul em? Kha khan kan rah sualna tur keimahni leh keimahni tan thang a siam a ni. Zai helai lo kal khawm te pawh hi ka chah duh cheu a ni. Ruling party a kan awm hian nuam tawl tur kan ni lo va. Ram siam hna thawk a silai lek tur, hmanraw lek tur, thawk rim tur kan ni. Ka duh ber thin chu Aizawl East tu mipuite hian mla kan nih rei leh rei lo lam chu kan sawi thei lo. Chhan zo a mla kan lo thlang hi chu kan lo thlang kha chu a lawmawm khawp mai a, kan ti fuh khawp mai a an tih hi kei chu hlawh chhuah ka chak ber. Chu chu ka um ve tang tang a. Ka theih tawp ka chhuah a, chuti chung chuan in mit tlun lohna pawh tam tak ka nei a. Keimah ngei pawh hi keimah ka hmalak danah pawhin induhkhawp lohna ka nei teuh mai. Hmalak chak kan duh a, lak chak a har si a, chutiang vel te chu kan hmachhawn a ni. Awle! Thian duh tak te u, lungrualpui te u, hei hi khal takin kan sawi leh teh ang. Sorkar ruling kan nihna hi a chin a chin tur a ni lo, i enjoy ve lo ang u. A phurin i phur ang u, i hahpui ang u. I mang an pui ang u. Sorkar kal tawh te kha chuan tawng huat lo ah te pawh han ti ila, dai han theu sa ila, an enjoy deuh chuan ka hre thin. Nuam an ti deuh chuan ka hre thin. Chu tak chu Zoram mipui te khan kan duh lo va, sorkar sorkarna chen ve lo, enjoy ve lo tura kan intiam angin, Kei pawh Zaina hian scooty in ni ka lo kal ni. Aizawl East chu mipui te hian scooty ka kal lai hi mawi an ti tlat a ni. Minister motor a ka kal te hi mak an ti tan deuh tawh. Loh theih loh a tlan kual ve tum a awm pawh hian. Engati nge Minister motor a i kal scooty kha i inhmeh ber, i hmuh nawm ber min ti tu hi a bik takin nu ho ah hian ka tawng nawlh nawlh mai. Ka lawm khawp mai. Minister kan nia car a kan chuang te hi min ropui an ti vak lo. Ram tana kan thawk lai kan pawr fawp fawp lai te hi ke kan kal lai te hi ni hmuh nawm an tih ni. Chu chu ni zpm lo pian chhan a rorelna kalphung thar kan sawi chu. Chu chu kan intiam thar nan hian hmang leh ila a tha ka ti. Kum nga chhung hi Thil tha tih nan a thui khawp mai. Kum nga chhung hi thil tha tih nan a rei tawk a ni tih zawng te pawn sawi teh ang u. Chu chu nga tinge ka sawi chhan? Sorkar kal tawh te kha chuan kum nga chhung chuan thil tha tih tak tak hman loh an ti daih. Lokawru keini chuan kum nga chhung hian thil tha a tih hman a ni tih hi i aupui zel ang u. Revenue chungchang ka sawi pawh kha vawiinah officer te nena kan inkawm khawm pawh a, ka sawi len ber chu thil tha kan tih muan lutuk hian mi harsa te te, Sawipuitu nei ve lo ten an nghak rei lutuk thin. Thil tha tih hi i hmanhmawh ang u. Kum nga chhung hian he sorkar hi chuan a tam thei ang ber thil tha i ti ang u. Kum nga chhungin thil tha a tih tak tak hman loh te hi ti ve lo ang u. Term hnih kan lal zawh a lal tih tawng pawh chu dik lo. Mipui aiawha he ram hi kan enkawl kum. Kum sawm kan hman zawh meuh phei chuan he ram hian raltiang ram hi a va ang kai nasa dawn tak em? Kum sawm hlu ber he ram hian a chhiar chhuah hi ka ring tlat a ni. Kei Aizawl East chu mla pawh hian a chang chuan hmanhmawh min ti deuh te hi chu an awm thin a, amaherawhchu chu ka hmanhmawh tlat a ni. Ni khat hi uiawm ka ti lutuk, kar khat hi a uiawm ka ti lutuk. Thla khat hi a uiawm ka ti. Thil tha tih hi i hmanhmawh ang u. He ram hian mamawh a ngah lutuk a, muang chan chi a ni lo. Tunah kum hnih kan han sawrkar ve a, kum thum kan chhoh meuh chuan kan thil tih kan thawhrimna rah a lo par chhuak nasa tulh tulh dawn a. Zpm nih hi a nawm tulh tulh ka ring tlat a ni. Chu chu chapona avanga sawi ka ni lo. Kan Chief Minister te thawk rim a nia aw, thawk rim tak a ni. Zan dar 11 vel thleng hi chuan Chief Minister phone dawng thut thei ang tur hian Minister ho hi kan awm vek a ni. Rawn phone leh thut mai thin. Chutiang chu kan hnathawh dan a ni. Vawiinah Chanchin thar tha deuh mai. Power and Electricity Department in hna an thawh that avangin India ramah a hnathawk tha pawl zingah state ah chhiar tel kan ni tih te kha Wave ro ding lian a hnathawh kan hmu a, kan status nghal a, ka lawm khawp mai. Kan fing ber lo ang, kan fel ber lo ang, rem kan hre ber lo ang. Amaherawhchu Pathian rinchhana Thil tha tih duhna hi keimahni a len tlat chuan Van Pathian hian finna te min pek belh ni hian ka hria. Chakna te pawh hi min pek belh ni hian ka hria. Awle, politics ah chuan kan inbei a, kan indo thin a. Amaherawhchu zpm a lo pian hnu hi chuan kan inbeih dan te a lo danglam chho ta mek a. Zpm chuan thil tha tih hmangin ral kan do a. Kan hnathawh hi min en rawh u le kan han ti ngam chho tan hrim hrim te hi a va han hlu tak em. Hmanzanah Saron veng chhung khilai bazar bungkawn kual an siam khan zingdar thum thleng Kawng siamna hmunah khan ka awm a ni. Mi thenkhat chuan intih lar a tum, a va chapo em? Chuti kha ti te min lo ti a. An thlirna tlang kha a dang a ni ve mai a. Amaherawhchu a hmun ngeia indona hmun ngeia awm khan thil a chiang bik a ni. Zan dar khat velah truck lianin bituminous concrete, concrete chawhpawlh kha a rawn phur a. Khilai Kawng chhukah khian a bag zawngin an ti tur kha a phur rit bawk sia, a tawlh ta hrat hrat mai ni. JCB in an pui pawh khan a tir phei chuan a che hlei thei lo. Tawngtaina nen kha kawng siam kha kan lo vil a ni. A thlang workshop lamah khan a inbun thla vak mai enge tih te hlau reng reng khan kan veng thla a. A contractor vai contractor te khan Hetiang reng reng kan hnathawh min han ngaih pawimawh sak Minister in min han vil mai chu an ti. An thla muang a nuam an ti a ni. Khatianga a hmuna kal chilh te kha he sorkar ah hian a thleng tam ta em em mai a, kha chu example chauh a ni. Nia, kan sawi thin, kan sawi leh lo thei lo va. Mnf party te pawh kum 70 bawr vel an lo sorkar tawh a. An thlen chin chu kan hria a, an mizia pawh kan hria a, an tih duh dan hawi her zawng pawh kan hre vek a ni. 2018 atanga 23 December thla vel thleng an sorkar a, kum nga an sorkar a an tawp ta mai a. Engvanga sorkar ta lo nge an nih tih te chu mipuiin kan hre vek a. An hma lam hun hi engemaw zawng tak chuan a eng lo ka ti ve khawp mai. Chief Minister Pu Zoramthanga ni thin kha an Chief Minister thin kha duh duh khawp lohna a nasa tawh em em a. Kum 17 Chief Minister aw kum 15 Chief Minister lo ni tawh a ni a. A thiam zawng te, a tih duh dan zawng te chu kan hre fiah viau tawh a ni. Pu Zoramthanga an duh tawh chiah si lo a, aiawhtu tur an buai a, tunah hian hma lam a eng lo khawp mai mnf party tan hi chuan a keini sawi phak a ni lo va, an chhungrilah an hria ang. Congress ni se an lo sorkar rei ve tawh bawk a, anni pawh an mizia zawng zawng kan hria a. Thil tha tih tumna tak tak awm si lo khan mnf leh Congress kha an lo inthlak thin a, kha kan ramin a tuar em em a ni. Vawiinah Congress atangin inleng ka nei a, a chiang takin term ni chu in sorkar dawn tih a chiang a, A zak lo pawh min ti a nih pawn a ram tana rawn kan bawl ve theihna tur a nia, zpm rawn zawm mai kan duh ni an rawn ti a ni. Khang khan an thlir dik khawp ang. Keini zpm hi kan tha ber lo, kan fel ber lo, amaherawhchu he ram hian hma sawn se kan duh a, chu kawng chu kan zawh a ni. Tin, Mnf leh Congress te politics khelh dan hi ka thlir ka thlir a, mahni lawkah session te pawhin lo en vek a, ah kan sorkar ve leh hlauh chuan chutiang khatiang chuan rorel kan tum a tih pawh hi sawi tur an nei lo reng reng tunah pawh hian an au hla leh an sawi dan hi an thlir ula, kan sorkar leh hunah chuan chutiang khatiang chuan hma lak kan tum tih lam reng reng hi an sawi lo va. Zpm Minister te, zpm Chief Minister te sawisel dan tur leh tihmualpho dan tur kha an zawnpui ber kha a ni ringawt mai ni. Keipawh zaninah helai ka rawn thlen hnu khan WhatsApp kan en a, Congress President Pu Lalthanzaran Supply Minister thil tih dan dik lo. Buhfai supply dan dik lo tih ang khan mi lo bei vak mai kha a lo ni a, a va han mak thin e aw. Buhfai buk dik te kha an aupui ve ngai em le? Sorkar sum sen ti tlem tur te khan engtin nge hma an lo lak ve? Thil dik lo kan ti nih hi chuan sawi rawh se. Amaherawh chu thil dik lo kan tih pawh awm chuang si lo. Heti zawng hian bei ila mipui kan kai hruai sual thei deuh ang tih ni awm tak a, min han um reng ringawt mai hi chu. Kawng leh lamah chuan tiang hian politics hi khel reng rawh se. Bung thar an kai chuangin ka ring lo va, politics khelh dan hlui lutuk a in um zui reng hi kan ram hian a tlin tawh lo a ni. Keini chu hmalam kan pan zel dawn. Kum nga kan sorkar meuh phei chuan kan rin ai hian kan hnathawh hian par a rawn chhuah nasa dawn a, kan rin phak bak ai hian kan ram hian hma lam a pan thui dawn a. Anni party pahnih chuan sem tawk tak loh kha chu Han aupui tur vak kha an hre tawh dawn si lo a, sem an han tih rual rual kha mipui khan kan bu khum dawn bawk si a, a au tur hi vang ve khawp in ka ring a, chuvang chuan vawiinah helaia zanin a lo kal khawm patling nutling nutling patling hmel tha tak tak en re re pawha chhungkua enkawltu chhungkua nu leh pa nih tling thiau te in lo kal khawm a, hetiang hun kan hmang hi ka lawm tak zet a ni. Politics hi intihder kualna tur a ni lo a, ram siamna tak tak tur a ni. Inhriat angin kei pawh Minister ka ni a, kan in a te si a, helaiah hian ka awm zui chuan min a va mak e aw hetiang hmun zim lutuk a awm chu min ti ang tih hlauin Bangla tur te pawh ka dap ve a, Chief Minister pawn min duhsak khawp mai. Kan Bangla ve tur pawh sorkarin min pe ta a, GAD kal tlangin helai hi in chan tur a ni e tain in awm ang min ti a. Amaherawhchu chu ka inngaihtuah fim a, helai ka in Assam type atang ngei hian mipuiin min thlang tling a, helaiah ngei hian Minister niin ka awm tur a ni tih kha ka thinlungah a rawn ri ta tlat mai a, ka awm ta a. Assam type ah chuan kan inrawn tlawh apiang te hian inawmna chu va kel deuh ve mawle, thingtlang atanga lo kal phei chuan a va minister in lo ve mawle, insawn daih rawh nga tinge quarter ah in awm loh. Amaherawh chu keini chhungkua ve chu ah nitin mai hian kan inchhe te kan lo awm ve hi a va han ropui tehlul le maw. Officer lian pui pui te an lo kal ve, an lo lut ve ket ket mai a, a nuam a ni. Rorelna kan chantei ropuina sawna tur a ni lo a, mipuite tana kan inchhit ralna tur zawk a ni tih hi kan thinlungah hian riak reng se ka van duh em aw. Kei Aizawl East tu bialtu mla in Minister pawh hi Chapo thei miah lo tura ka awm theih nan mawh inphur a ni. Dik mang loa intlawnna tawngkama inbawl kual vak vak, dik mang loa infak vak vak te hi i ching lo ang u. A khami chu mai tih dan kha chu dik miah lo. Ngatinge ka ti tih te hi inti bawl bawl ang u. Chu chuan ram tha ah Min hruai dawn a ni. Awle, hei darkar chanve chu kan sawi ta chu ni mai a, sawi rei a awl khawp mai a. Naktukah Zewbawk lamah street campaign te Chief Minister hoin kan nei dawn a. Mahniah session ah pawh ka sawi tawh a, Aizawl khawpui bik takin a hmasa lam a nih chu concrete chhawng tinin LSC kan tih ang chi apartment Heng heng te pawh hei tah hian floor khat a ni mek an awm a hnuaiah khuan floor dang a hnuai floor dang khuan dan ang taka L_S_C a neih theihna tur hi tun sawrkar hian a buaipui nasa khawp mai a Aizawl khawpui tan phei hi chuan a van lawmawm dawn teh lul em aw nu leh pa pi leh pu rosem duh tan pawh chhawng tin khan Property registration kha a nei vek dawn a hei hi kumin chhung ngei hian puitlin hman hi kan tum a ni. Ka in floor khat hi ka khalh duh tih pawn dan ang takin a khalh theih tawh dawn a ni. Aizawl khawpui hmel hi a dang dawr dawr dawn a, chu chu municipal lo piang tur, kan hma lawka municipal thar lo piang tur hian a rawn tin zawn dawn. Chu chuan a rawn um zui dawn. Chu Municipal thar tur, zpm Municipal thar tur chuan Aizawl khawpui hmel hi a rawn ti danglam dawn a ni. Municipal hi a pawimawh khawp mai. A pawimawhna angin a kal tawh te khan an hmang thiam tawk lo hle mai ka ti. Aizawl faina ah te, a mawina, a beautification ah te hian IMC kal ta kha a fail hle in ka hria. Zanina kan rawn zawrh Pu Zoramchhana pawh hi i tling ngei tur a ngai ila. I ngaih pawimawh tur ka duh chu Aizawl khawpui faina, Aizawl khawpui mawina, beautification, hi i ngai pawimawh hle turah ka ngai a ni. Tin, Ward Committee te indin anga langtlang takin insum leh pai hmanna pawh Ward mipui ten an hre tur a ni. Chu chu ka chah duh che a ni. Tin, thluaka sum lut hi i ni lo hram ang u. Sum hma te ni phu zuk zuk lo ang u. Sum hma te ni chi ai lo ang u. Khu example kan nei reng Ward 8 ah Christina ro luah pui sai lo. Khu khu thawk tha khawp mai. A thawk tha tak zet a ni. A sum hmanna te pawh veng chhung uaime chanchin bu kal tlang ten a ziak chhuak thin a. A van fak awm teh lul em? Example tha tak kan nei a ni. Awle, zan inah hun hlu tak kan hmang a. Aizawl East chu rau rauah pawh Ward 9 hi helai Dawrpui area, Bazar area, Bazar ina a chawm, Bazar chawmtu mikhual thleng nasa, Chutiang veng chu kan ni a. Kan pawimawh khawp mai Mizoramah hian. Aizawl khawpuiah pawh Ward 9 hi kan pawimawhna a sang khawp mai. Bazarpui enkawltu, bazarpui neitu kan ni a. Kan Ward 9 Corporator thar tur hi i mawhphurhna pawh a sang dawn khawp mai. Khi dawrpuiah te pawh footpath kan han siam a, a kan footpath siam te chu rawng kan han hnawih a, kan uluk hrim hrim a, a mawi khawp mai. Tin tunah ongoing work a nih vangin kan siam zawm dawn leh nghal a, kan lawm khawp mai. Tin kan bial chhung hei a bik takin Chhinga vengah helaiah kan awm a, Chhinga veng Saron te pawh sawi tala tui thiang kawr siam tur kan ngah em em mai a. Vawiinah khan Saskia hnathawh tur a rawn chhuak sung sung mai a, hun kal tawh atanga kal vek tawh, IMC inthlan puan hma atanga kal vek tawh kha a ni a. Crore 35 Storm Drain an tih atan earmark a rawn ni a. Chu chu Ward 9 pawn kan kawr siam tul te kan siam ngei theih nan nat takin kan chuh dawn a ni. Tin tunah hian ongoing works kan nei a, crore li kan nei a ni. Chutah chuan Chhinga Veng Bethany biak in chho kawng khu kan siam tha dawn a, contractor pawh an thlang vek tawh a. Tin sawtah veng thar lam kawng A a chhim lam Tuithiang nena inpawh pheina tur balcony kawng kan siam bawk ang a, Tuithiang kawng eng emaw chen kan siam bawk ang a, Arm Veng South khawchhung kawng kan siam dawn bawk a, hetah hian crore li a awm a, engkim a hmin sa vek tawh a, a contractor pawh tih fel vek tawh a ni. Tin, nimin piah maiah khan Aizawl East 2 a competitive exam duh LDC tih te, UDC tih te eng eng emaw exam duh te tan Chase Academy nen agreement kan sign a ka office ah. Chuta chumi tur chuan nuaili leh singa vel agreement kan ziak a. Aizawl East 2 a competitive ang chi exam duh hna zawng khatiang ho tan khan Chase Academy ah Aizawl East 2 mla hmalakna in a free in coaching kha a kal theih dawn a ni. Coaching a kal duh te uluk takin kan lo zir chiang anga ti mai mai lo, hlawhtlin duh ngei te thlang chhuakin Chase Academy te nen kan thawk ho dawn a ni. Awle, zan inah zpm zawmtu Ward 9 area atangin Mi 229 leh a dangte tih aw hming lang lo khan thahnem ang reng si a, khang te kha Kalphung Thar mipui sawrkara. Fatu ni turin in rawn tel hi kan lawm hle mai a, he ram hi siam ho puiah kan sawm cheu a, ka lo lawm tak zet cheu ni tih ka sawi e, ka puang e, ka lawm e. Zaninah hian han sawi rei teh chiam ka tum lo a, amaherawh chu kan thawh ho la that zia te han sawi chhuah erawh chu ka duh ve khawp mai a, he kan campaign kal mek chhungah hian Kan unit hruaitute nena kan thawhhona a that em avangin zanin leh vawiin thleng khan, vawiin tlai thleng khan he kalphung thar zpm ah hian lawmluh kan nei zel te kha lawmawm ka ti hle mai a. Chu chu a chhan nia lang chu lai kan ram tuna min hruaitu state a kan sawrkar te kal dik vang niin a lang a. Hei hi mipuiin an hmu a, kan sawi a. Kan va tih chiang ngai lova hetiang anga miin an lo hmuh a, a taka an mita an hmuh a, an benga an hriat avanga hetiang kalphung thar rawn zawm an pung zel mai hi a lawmawm ka ti hle a ni. Zaninah hian han sawi tur tlem kan nei a, tin chutih ruala bawk chuan AMC-a Kan manifesto tlem te nen te rawn lak khawm tel ka duh a, a bikin Ward Committee chungchang ah te hei hi a pawimawh khawp mai a, a taka tih thlen ngei tulin ka hria a, a hminga din mai ni lova Ward Committee hi din ngei a, chu kan din ngei chuan a taka hna an thawh theihna tura siam tha in ka hria a, chu chu thantlin ka nih chuan tih hlawhtlin a ni ang tih zaninah hian kan sawi hmasa ber chu a ni. Tin chu mai bakah Ward Fund chungchangah te pawh lang tlang taka fund hman a ni ang a, Kan fund hmanna zawng zawng te pawh ward mipui ten an hriat tur atan kum tin pho chhuah ziah thin a ni ang. Thil pawimawh aw leh a lawmawm e. Chhut thil pawimawh tak mai pakhat leh bawk chu chhungkaw harsa tan inhlawhna tur ngaihtuah saka siam sak thin a ni bawk dawn a ni. He kan ward huam chhung ward 9 hi Aizawlah chuan Aizawl tih Aizawl tute zinga mi an ni a, a laili hmun laili taka awm a nih angin nichina kan bialtu Minister, kan bialtu mla Minister ni bawkina a sawi tak ang khan a mawina te faina lamah te hma lak nasat a ni ang a, hei hi a pawimawh hle mai a, a hma atanga ka lo sawi ve thin a ni. Dawrpui phei a bikin dawrpui phei ang te khi Eng duh angin a tha lova, khing te pawh khi street light dah belh tulin a lang a. Zan reiah te mi awm tha duh lo leh mi sual te tan pawha thil sual tih remchanna hmun tam tak a awm a, eng a that loh avangin chuvangin street light te ngaih pawimawh a dah belh a ni ang a. Tin chu mai bakah cctv te pawh dah belh a ni ang. Tin, he ward line chhungah hian kan hriat thin angin eh kawr hi a tha lo hle mai a, tuihawk luan kawr te, a side drain hrang hrang te leh kawr lian te kan ngah a. Hei hi kum rei tak lo khawih loh te a awm tawh a, a bikin Saron veng angah te phei saw chuan eh rei tak lo khawih tawh loh leh Chhinga veng angah pawh a veng mawng lamah pawh mumal lo tak maia mimal in tan pawha hlauhawm khawpa kawr ngaihsak loh te a awm nual mai a. Campaign a ka vah naah te kan han en a, kan hmuh chho deuh zel a, mit ngei a kan hmuh naah pawh a pawimawh hlein ka hria kawr tha heng te pawh hi thlantlin ka nih chuan A rang lama hma lak nghal a ni ang. Tin faina chungchang leh a beautification a mawina ah khan a bikin dawrpui leh dawrpui te bazar area a nihna angin a tawp hle mai a, bazar a kal thin chuan kan hmuh ka ring. Khing a sir velah te bawlhhlawh chhek nghek nghuk rim chhe tak kan kal pah a kan hmuh thin te pawh leh kan hriat theih chinah te pawh kawng phei bazar phei leh a vel reng reng leh A khawi khawi maw karah te pawh bawlhhlawh han chhek a tam hle mai thin a, heng te pawh hi a theih anga a rang lama tih fel leh thenfai a ni ang. Tin, Aizawlah hian IMC huam chhungah hian kopang uiawm tak taka kan dah hi a tam mai a, heng te hi state dangah te pawh kopang awl mai mai te pawh cheimawiin khua a ti nuamin Veng a ti nalh em em a, heng te pawh hi a mawina a mawi dan tur ngaihtuah a, chutiang anga hma lak chhoh zel tura tih a ni bawk dawn a ni. Tin, kan hriat tak angin heng zawng zawng te pawh hi mikhual tourist te hip thei tura buatsaih zel a ni ang a, heng kan kopang kan dah awl mai mai te hi a uiawm hle mai a, A nachang hria ina kan tih a pawimawh dawn a, chu takah chuan kan fund hmanna te, kan property tax return ang atang te pawhin a hman dan tur ngaihtuah chhoh zel a ni bawk dawn a ni. Tin, he IMC manifesto-a a lo awm sa tawh ranvulh chungchangah dan ennawn tura manifesto-in a lo tih angin he Ward line chhungah pawh hian in ang khata inkhai rual ngawt theih a ni lo va, a thenah chuan ran vulh theihna hmun te pawh a awm a, a thenah chuan tum tum mai ila ran han vulh a, ar emaw vawk emaw han vulh ngawt theihna tur a awm chuang lo va, chutiang te pawh chu a hmun a zira vulh phalna dan siam tur a ni ang. Tin, hei kan hmu a, kan hawi a, heng lai vel ringawtah pawh hian Hrui hnawk ngei nuai hi kan hmu vek anga kan kalna ah te pawh heng te pawh hi min ti tawptu kan ram kan uat hmel hmang ti mawi lo tu a ni. Heng te pawh hi a changtu te nena sawi hova en hova A tihfai dan leh a mawi dan tur emaw a felfai zawk dan tur te ngaihtuah chhoh zel a ni bawk dawn a ni. Heng kan footpath thenkhat ah te pawh chungkhuhna nei lo te, kawr chungkhuhna nei tha lo te, rim chhe em em mai te, Tin, Aizawlah pawh he Uatnai huam chhungah hian heng kawr rimchhia leh ṭawp avanga natna ṭha lo TB te pawh hluar niin a lang a, heng te pawh hi a khuh mawi dan leh a ṭha theih dan tur anga ngaihtuah a, henga a enkawltute nen leh bialtute Minister chak tak kan nei a, chungte nena enhova tih changtlun a ni bawk dawn a ni. Tin, IMC Manifesto ina a lo neih sa tawh angin Local Council tinah Road Protection and Maintenance Committee tin a ni bawk ang. Hei hi a pawimawh khawp mai a, kan kawng te hi tam tak chuan kan dim lem lo va, a thenin motor sil nan te eng eng emaw sahbawn tui nena ti a, tin road lo chhungil te emaw Ah lung lo bun mai te pawh awm awm thin a ni. Heng zawng zawng te pawh hi a lo reh theihna turin heng te hi chak taka hma lak chhoh a ni bawk dawn a ni. Tin, kan manifesto ah bawk khan Aizawl Smart City Bus fai leh changkang tha tak awm theih nan hma lak tur a ni a. Heng te hi ram dangah te pawh an neih theih a ni a. Tuna kan city bus te hian duhthu a sam lo va, a smart lo em em a. Inchei fai, inchei nalh tan phei chuan han chuan ngam lohna tur thenkhat te pawh hi a awm a ni. Chuang duh tan pawha han chuan tlak lohna te pawh awm nual tawhin a lang a, heng te pawh hi hma lak chhoh zel a ni bawk ang. Tin, kan han vah velnaah hian hei kan sawrkar hma lakna hi a tha hle mai a ni tih a hriatna chu thalai, Tam takin zpm sawrkhar that zia an lo sawi zel mai a, a mak zawk emaw tih mai tur khawpin nichina kan Minister ina a sawi tak ang khan an nu leh an pa, an pi leh an pu te emaw, an pate emaw, an nutei te emaw Congress, mnf nia kan hriat te khang ho thalai ho khan tun sawrkhar in hma a lakna that zia an lo sawi cham chi a. Vote lo thei kan ni lo tia sawi tam tak an awm a ni. Tin, chutiang bawkin pa valai, nu valai rual ah pawh chutiang anga rilru pu he zpm a zan ina kan lawmna a hming rawn ziak lut kher lo mi tam tak an awm a. Chungte pawh ina e kan vote lo thei lo teh u, an hnathawh reng mai session ah Reng mai an che tha tia tawngkam min hmuh te pawh an awm a, chuvangin kan sawrkar hmalakna te, kan sawrkar ina kawng a siam te avanga zpm vote tum tam tak an awm bawk a, hei hian min tilawm hle a, tuna kan campaign kal chhungah pawh hian chu chuan min tilawm a, thalai an harh thar a, ramhlui zia paih a tul zia an lo sawi nasa a. Khawiah pawh kal ila thilkhawr deuha hnathawk a, hnathawk chung pawhin phone ah ngaithain kan kalna apiangah chutiangin kan sawrkhar hmalakna kan hre thei vek a ni. Heng zawng zawng te a nih avang hian kan hmalakna tur ni a kan sawi te hma tha taka ka lak a, chak taka thawk a nih theihna tur leh he Ward 9 chhinga veng dawrpui Saron tui thiang huam chhungah te chak taka hna thawh a ni a, hmasawnna nasa tak a rawn then theihna turin Ward 9 huam chhunga mipui zawng zawng te in vote hlu tak min pe turin ka sawm deuh a, tin zanina rawn kal zawng zawng te pawhin a Kan theih ang tawk tawk a an thenawm khawveng te hnenah pawha sawi darh zel turin kan chah duh bawk cheu a, tawp berah chuan thawhhona tha nei zel ila, rilru dik nei ila, rilru tha nei ila, kei kei ti lova ani zawk hi ani zawk hian nei rawh se, ani zawkin chang rawh se tihna rilru, mahni aia midang tha a ruat theihna rilru nei vek ila, chu chuan he uat hi a ti changkang zel ang a. Hmasawn zelna kan chang zel dawn a ni. In zavai chungah ka lawm e. Hmasain Pu Chairman leh Block leh Unit te kal tlangin lawmthu ka rawn sawi a. Ka rawn din chhan chu hei a kan a hmasain kan sawi lawk anga mnf atanga zpm rawn zawm hi ka nia. A nih a hming Lalduhawmi Saron veng atanga rawn kal ka nia. Chuanin. A, zpm kalphung hi kan thlir kan thlir a, ka chak riau mai a keimah hian ka phur em em mai bawk a, mak tawk mai ni hianin a keimah keimah phur phur hian ka phur ve em em mai a, ka hlim em em mai ni, ka lut chak ngawih ngawih ve ringawt mai ni, a chhan chu kan pute hnathawh hi a ropui ka tia ih kan ram tan hian an hlu ni tunah hianin. An kal zel a turah duhsakna ka hlan a, member te zawng zawng thahnem ngai takin kan zavai lungrual taka rinawm taka hna kan thaw a, kan ke kan pen tlan theuh theihna turin duhsakna ka rawn hlan bawk a cheu ka lawm e. Tunah chuan Chhinga Veng Unit One atangin Pu Manuna lo sawm ve ang em? Pu Chairman leh Zaninah kan bialtu Minister zau tak te leh kan AMC candidate ruatna in te leh official sorkar te member te chibai kan buk hmasa cheu a. Zaninah hian lawmthu cheina tur kan tan chuan ka tam hle mai a, kan tuala tian hnu a inbuatsaih hi thinlung takin lawmthu kan sawi a duh a. Kan luh chhan hi han sawi tawp mai a, kei hi ka hming kan sawi ang a, kan luh thianghlim a ka nia, hma nun min ti mai thin a, Chingveng Unit 3 mnf ah hian Unit President ka ni ve thin a. Tunah kan han duhna chhan tak hi chu hetia kan han en kan han en hian an kalphung te leh Pathian hian hun bi a siam a, chumi hun biah chuan an chuangkai ni hian a lang a, hemi han kaihruai tur hian hruaitu te pawh hi an rin tak a, mipui pawh hian an support na hi kan tih lan a tha in ka hria a, party party sawi lo va. Nge a ruhkawl ang tih ang zawng ni lova hemi kan ram hruaitute kan support a hma an lak theih nana kan tih zel theih nan leh zpm lo vul zel sela tih kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se ka lawm e. Bialtu mla Minister Pu Lalchhanzova Block hruaitute, Headquarter hruaitute leh laia lo kal member zawng zawng te hei zaninah hun lawmawm tak kan hmang a, kan hun tawp lam kan lo thleng ta reng mai a. A hmasa berah chuan Hetiang ang hun tha min petu, mihring tena kan ruahmanna min min tih loh hlawhtlin saktu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a. Tin, kan bialtu Minister hnenah lawmthu kan sawi bawk a. Hei tilai a bial chhungah hmun hniah AMC candidate te an awm a. Ani hianin a ngaihsakin a tuipui hle a. Campaign committee ang te pawn kan han leng a, tanpui kan ngaihna leh eng kawng engkimah a inhuam zia te, a inpek zia te kan hria a, a chungah pawh lawmthu kan sawi a. A beisei in china a sawi thil tha duh leh kan thangtling a ni tih inchhir lo se tih a duhna pawh kha neutral tam tak awka atang pawh hian tunah hian hriat tur a awm tan tawh a, a chungah kan lawm hle a ni. Tin, kan candidate te chhungkaw chungah pawh hianin lawmthu sawi la turin ka hria a. Hei kan candidate te leh an chhungte hi tilai hmunah kan kal khawm zeuh zeuh a, an inpekna a tha khup mai a, an tuipui a, a chhungte pawh hian tin kan candidate Pu Zorama pawh a taima khup mai a, a ziak a tha a, he candidate a mawi tlak ni reng. tur reng a lo ni e tih hi rilru a awm a, a tling ngei tur pawhin duhsakna kan hlan a, a tling hnuah pawh tiang ang taka taima hian mipui tan leh a uat tan hianin hna a thawh zel pawh kan beisei a ni. Tin, headquarter a kan hruaitute zan inah min rawn telpui thei a, mi engemaw zatin an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a. Tin, kan block hruaitute, campaign committee te min han din a, campaign committee tena kan ruahmanna te, kan hmalakna te min tuipui em em mai a, kawng engkimah min thlawp tha a, an chungah pawh khan kan lawm tak zet a ni. Tin, campaign committee an han din te chungah pawh khanin lawmthu kan sawi ve tho ang a, anni pawh khan ngaihtuahna nasa takin an seng a, engtiang angin nge hma kan lak ang a, He kan candidate hi engtiang angin nge kan pui bawm ang tih ten a han ngaihtuah a, ngaihtuahna chi hrang hrang an han seng a, khatiangah pawh khan ngaihtuahna sengtu zawng zawng chungah pawh khan i lawmthu kan sawi ve tho a ni. Tin, Chhinga veng Unit One te chungah lawmthu kan sawi bawk a, hei zan inah sound system te leh seat arrangement zawng zawng te pawh an kutah kan dah a, thingpui te nen lam an ni min lo buaipui sak vek a, felfai takin ruahmanna min siam sak a, an chungah kan lawm. Khawp mai. Tin, zangina kan hun hman chhan ber mi thar kan lawm luh te chungah lawmthu kan sawi a, an ni hi tiang ang hun boruak kan siam theihna tura mi pawimawh tak an ni a, khawtlang tan leh ram tana thawk ho zel tur pawhin kan sawm zui bawk a ni. Tin, kan pu inchinah khanin a sawi deuh tho tawhna a. Kan media te, kan youtuber te chungah pawh khan lawmthu kan sawi a, kan pu tena an sawmna ngai pawimawh a, ti hlawhtling tura hemi zat mai in rawn kal hi in zavai chungah lawmthu kan sawi bawk a. Tin, unit tin te chungah lawmthu kan sawi duh bawk a, kan thawhhawkna a tha khawp mai a, hei zan inah program kan neihna turah te pawh contribution te pawh i ti ve ang u hmiang tih kha campaign committee lam atangin rawtna te an awm a, i he lovin ui nei miah lovin phur tak maiin kan han thawhkhawm theih te hi. A ropui a, kan thawhhawkna a tha khawp mai tih a lang a, tin campaign chungchangah pawh kan candidate khan a sawi thin a, veng tinah unit tinah campaign chungchangah pawh kan puibawm tha hle niin a hriat a, unit tin te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin kal tila zanin rawn kal khawm zawng zawng te hi zanin kan program tihlawhtlingtute kan ni a, in zavai chungah lawmthu kan sawi bawk a, kan khawtlang tan, kan ram tan, kan uat tana Thei tawk chu a kan candidate theuh te an chak theuh theihna tura thei tawka inlungrual a hma lam pan zel turin kan insawm bawk a ni e, a lawm e. Kan lal kan Pathian i ropui ber se. I hmaah kan lo kun a, kan dil ngaithla ang che. Kan awm dan tur ngaihtuah a, mipui kan inkhawmin. Hlimna ropui min pe la romi relsak ang che. Hlimna leh theihna he i hruai na lo reng. Ropuina leh lal chu te an ral leh thuai si thin. Nang erawh chu chatuanin hnam tin tan Malsawm.